Assembly kan dawl tur chungchangah hianin MJA lampang te pawh kan sawm a, kan sawmna te min ngaih pawimawh sak a, kan lawm em em a, inchungah lawmthu ka sawi a. Kei hi Upa C Lalnunpuia ka ni a, Media hnuaia Information and Publicity ah hian Chairman ni lai ka ni. Helai kan inkawm khawmna te Pathian hnenah hlanna kan nei ang a, Pathian thu lo ngaithla ang u. Korinthon khat bung sawm chang 31 pakhatna, Chutichuan in ei pawhin, in in pawhin, in tih apiangah pawh Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u. In tih apiangah pawh Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u, Korinthon khat bung sawm chang 30 pakhatna. Lalpan kan zawai tan man min sawmsak rawh se. Pathian hmaah kunin tawngtai nei nen. Lalpa, kan Pathian duh tak nang min hmangaihtu, vawiin January ni 16 zing ni chhuak atanga tlai ni tlak thleng mai a, min hruaina, min venna, min awmpuina zawng zawngah kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Tikhanin introduction kan pe lawk anga hrim hrimin a keimahni lam kan Assembly Dawr Committee hi a awm a, chuta kan Chairman chu An hming kal lam anga khawi takin lo ding zel ta sela tha awm e. Upa Si Hmingliana. Aw, ani hi kan chairman a ni a, Upa Si Hmingliana a ni. Khawi takin Upa Pi Lalsanglura kha helai hianin thu phei ve ta sela. Tichuan, Assembly Dawr Committee-a kan Vice Chairman hi Upa Si Hrangdula, hrethiam lawk ula, a ni a, Aizawlah in check up-in a kal a, Naktuk lamah hian an rawn haw thei dawn em a la hriat lo a, tichuan Secretary Upa Biakchungnunga a ni. Tichuan Assistant Secretary pawh hi phai lamah a nupui in check up na avangin an kal an lo la haw hman lo. Naktuk ah an rawn haw dawn a, Upa si Zairemthanga a ni. Tichuan kan Treasurer hi Upa CD Laltanpuia a ni a. Umm a lawmawm e. Tichuan Treasure dangte Upa Lalrammuana chawng thu hi eng emaw rokalna dang avangin a rawn kal thei lova, Upa ZD Zoramthara le Thrawh le. Tichuan kan bialtu Pastor Rev. KL Biakchhuana a ding sela le a lawmawm e. Kan theihtawp kan chhuah a, kan theihtawp chhuah hi a tling zo lovang tih kan hria a, chutih rual erawh chuan min hlut sak a, Kan tana hriat nuam tak tawngkam kan han hria kha ropui kan tia lawmthu kan sawi a ni. Tichuan, e, hemi press conference kan han koh chhanna chu BCM Assembly e, kan dawl tur chungchangah hianin kan hriat tur te, kan tih tur te, keimahni lampang atanga eng nge ni han sawi duh kan neih ang chi te, tin, kan lo tih hmaih lian lutuk te pawh awm thei kum tin neih A ni thin a, keini ai nangniin in hre zau zawk a, engkim mai a kha e, in rilrua awm reng thin tih loh te pawh thil awm thei a ni a, chungah te chuanin in finchhuah kan ngaihna laia min finchhuah pui tur te pawhin kan beisei nghal bawk cheu a. Chutih rual chuan keimahni lampang atanga hma kan lo lak ve tawhna ang chi te khang mi khatiang ang han sawina atan te pawh khan kan hmang ang a. Tichuan tinga kan inzawt zel ang a, e, zalen takin kan ti ang a, hei refreshment te pawh in beisei piah lampang a ni mai thei a, in beisei ang a pha lo te pawh a ni thei ang a, kan han siam ve a nakinah kan la Ei ho za turah ka ngai a. Tichuan, a hmasa berin kan Kohhran Secretary kan sawm ang a, e Assembly Dawl Secretary ni bawk Upa Biakchungnunga ni tang hian Kohhran member te tin bial kan statistic a kha han hre hmasa hrim hrim ila a tha awm e, Upa Biakchungnunga an sawm e. Zavaiin chibai kan buk cheu a, hei nia thil kan tih thiam loh zawng tak te pawh hi nia, kan vawi khat tihna pawh a nia, a thiam pawh kan thiam lo va, chutih laiin hei MJA lam tha tak maiin in lo kal a, in zahawm hle mai lawmthu kan han sawi a, thil thenkhat nia kan sawi hmasa anga chu chu. Hemi BCM Assembly 2026 thleng tur hian Bazar Pastor bial te kan inbuatsaih a, a hmun atan chuan hei Bazar veng hi a ni mai a, BCM Bazar veng hi a ni mai a, a thlengtu tak chu, a dawltu tak chu Bazar Pastor bial kan ni a. Bazar bialah hian Kohhran pali kan awm a, Venglai te, Eden thar te, Kikawn te leh Bazar veng te hi kan ni a. Tichuan, a nghahna ber, a innghahna ber kan nih tak avangin a sulsutu ber kan ni lo thei lo a tiang hian kei ni BCM Bazar veng hi kan han inbuatsaih ta a ni a. Bazar bialah hian kan han inchhiarna hnuhnung berah khan member 561 kan awm a, temporary member hi 160 kan awm bawk a, tichuan kan vai chuan 6221 kan ni ta a ni temporary member te nen. Tichuan hei kan bialtu pastor nichinah Ding tawh a, Rev. K. Lalbiakchhawna a ni a, Pro Pastor K. Vanlalpeka kan nei bawk a, chu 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 kan bial hruaitu dinhmun a ni a. Kan bial hruaitute hian awm chiah lo nain hei kan Kohhran Chairman hi bial Chairman a ni tho bawk a, Upa Si Hmingliana kei hi biak chungnunga ka nia, nichina sawi tawh ang khan bial lah hian Secretary ka ni tho va, tiang khan kan kawp ve ve a nih chu. Tichuan, kan bial ah hian ah kan sawi lawng lawng a, khalai a in Assembly dawlna chiah ni loin Assembly target hi nuai 548 leh 3000 hi Headquarters atangin kan chan a ni. Nuai 548 leh 3000 chu chu tualchhung Kohhran pali ah khan kan han insem ve leh ta kha a ni a. Tichuan keimahni Bazar veng Kohhran bikah hian Kohhran member 1720 kan awm a, tichuan temporary member 173 kan awm bawk a ni. Kha kha inchhiarna hnuhnung ber a nia, tlema han danglam hlek hlek kha a awm thin a, khang kha chu Kan update lutuk lo deuh a, hetia han pem te leh mitthi inneih a hmun danga han chhuak te kha an awm ve zeuh zeuh a, inchhiarna hnuhnung berah chuan 1720 kan ni a. Tichuan Kohhran upa hi tunah 22 kan Kohhranah hian kan awm a, tin rawngbawltu hi 12 kan awm bawk a. TKP member 608 kan awm a, BKHP member 412. BMP member hi 222 kan awm a, tin KNP member 97 kan awm a ni. Kha kha keimahni inchhiarna kan kohhran dinhmun a ni a. Headquarters target kan tih hi 2025 leh 26 ah hian Bialin tualchhung kohhran kha nichina kan sawi kha a sem ve leh a, tichuan keini ah hian nuai 192 hi kan chan a ni a, chuta tang chuan thlatin hian cheng nuai 16 headquarters ah kan theh luh hi a ngai a kan pe thin a ni, chu chu keimahni tualchhung kohhran dinhmun a ni a. Tin, Bazar Pastor bial hian ken Assembly 2026 dawlna atan hian nuai 20 a ruahman a, bialin nuai 20 a ruahman a, Headquarters atangin nuai 15 dawng turah kan inngai bawk a, chu chu kan rawn pe ang che u an ti a. Tin, tualchhung kohhran hrim hrim hian nuai 10 kan tuak bawk a. Tichuan, Assembly kan dawlna atan hian a pumpuiah nuai 40 kan inruahman a ni. Nuai 40 khan heng a pawimawh zawng zawng hi indaih kan tum a. Chu chu tun dinhmuna kan inbuatsaihna leh kan budget te kan inruahman te a ni e. Nia, thil tul lang te chu tikhanin kan inzawt anga chhang thei te pawh kan awm anga, tin hetia kan han kohkhawm takah chuan kan han koh takah chuan journalist ho hi in pawimawh a, thil kawng chi tin reng mai politics a ni emaw kohhran thil emaw a hre ber in ni tlangpui a, chuvang chuan nangni atang pawh hian Suggestion, Thurawn tha tak tak min pek te pawh kan beisei a, chuang avang te pawh chuan hetiang hi buatsaih kan ni a. Chu chu in ti ngai lo a, chu chu mi dangin an ti ngai lo a, chu chu ti a tha sin tih te pawh kha a hre ber tur leh thurawn min pe theitu ber kha in niin kan ring a. Chuvang chuan hetiang hun tha tak hi Pathianin min buatsaih sak a, kan lawm hle a ni tih kha ka han sawi duh te a ni e. Budget chungchang taka tuna Secretary in a report ah khanin Bazar, ABC Bazar khan nuai 20 ang khan a ti, bial khan nuai 20. Khan ni sia, headquarter atanga nuai 15 leh tual chhungin nuai sawm han tih leh kha chuanin a total budget kha nuai 40 kha rawn ni sia, amah chu kha mi han belh khan a lai kha kan lo hre fuh tawk chiah lo nge ni a dik tak chiah lo. Kha kha a nia ka ka sawi hmaih hlek chu kuminah hian a tharin nuai nga kan belh leh a ni bialin chu chu aw. Tichuan, eh, a dik tawh em? 30, 45 maw? Umm, nuai 40 leh, aw nuai nga min belh leh avang khan ngaw rawh. Eh, nuai nga min belh leh avang khan a hma khan nuai 10 headquarters in min pek an tum kha a ni a, nuai 10 kan rawn peng cheu an ti a, nuai nga kha assembly khan a rawn pun leh tak avang khan nuai 45 a tling ta zawk a ni. A dang han hriat belh duh nei kan awm em? Hei, nichinah khan ka ti lo a, chhan chu kan la kim chiah lo deuh va. I media hnuaia Information and Publicity Committee members te ka khawngaih takin hei an niin ha a, tunah hianin Assembly-a thusawi tut tur zawng zawng biodata kan nei vek tawh a ni. Tin, nemngheh tur zawng zawng biodata details kan nei vek tawh a ni. Chutiang khawp chuan hma kan la an kan tang a ni kan ti ange. Tikhanin ni ta sela e department tin atang hianin report ngaithla ta lawk ila, chumi zawh chuan zawhna leh chhanna hun kha kan hmang anga e a department a zir zelin nge kan ti ang tih chu ka hrethiam chiah lo Nain enge tha zawk ang han sawi zel ila a rawn eng chho mai turah ka ngai a. Tichuan a hmasa berah hianin Reception and Ushering Department lampang kan sawm anga mic kha khawngaih takin han pe ta ula. Tichuan an hmalakna te kan hriat tur awm ang awm ang china te han report han pe sela ani hi an chairman a ni a, rawngbawltu R Lalbiakhluna a ni e. Aw ka lawm e. Hei a tawi thei ang berin han pek an han tum ang a, he reception ah hian Member hi 20 kan han ruat a, duty tur kha mipa 10 leh hmeichhia 10. Chuan khang ho khanin ih palai hmuah te ih leh mikhual sem te nen khan kan han hma dawn a, chuan kan kohhranah hian in 378 kan awm a, palai hi mikhual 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 turah khan report kha headquarter atang kan la dawng chiah lova, i thlen in mamawh tur zat kha ti ang aw. Khami vang khan kan la ti fel chiah lova, counter hi hmun nga ah siam kan han tum a, IABC bial ang te te khan i han tih hran kha kan tum bawk a ni. Tin batch siam nan te pawh hian nuai khat leh 2000 leh 50 vel kha kan han dah a. Chuan a pumpuia reception ah hian budget hi nuai nuai khat leh 9000 kan dah a ni. Chuan ushering ah hian kan han kal leh nghal mai ang a, usher tur hi nula 30 leh tlangval 30 ka kan han inruat thin a, usher training te pawh kan han nei dawn a tun thla January thla tawp lampang hian neih kan tum a ni. Tin, Usher form te pawh kha mawi hnai thei tur ang kan phak ang tawk a, mawi hnai thei tur ang ber kha kan han ruahman ve mek bawk a, final chiah kha chu la awm lo va. Tin, placard siam tih te, badge siam tih te, miscellaneous budget kha ka hrang hrang kha kan han siam ve a, chuan a vaiin nuai hnih leh 2000 ah kan inkhung thei a, chuan a pumpuiah reception and ushering budget ah hian Nuai li leh 10,000 kha kan dah a ni. Kha tih zawng kha kan han report theih chu a ni e. E traffic lampang an hma lakna han ngaithla ila an chairman rawngbawltu C Lalawmpuia lo sawm ang. Tichuan hei traffic and security kha report tawi te kan peng a, hei tunlaiah chuan khawmpuiah hian motor kan lo lek chhuak tam ta a, parking hi problem a tling a, Khu kan biakinn hnuaiah khuanin LMV, Light Motor Vehicle, hi tunah khuan a zawng zawnga kan in clear chuan 70 atanga 80 vel hi hnawh lut thei turah kan ngai a. Chu chu kan lo in reserve dan a ni a. Tin, two wheeler erawh hi chu inkhawmpui hunah helama rawn tlan chhoh hi kan remti dawn lo thung a, an rawn drop zawk a nih loh chuan a park na tur erawh chu hemi kawngpui dung phei hi Traffic SP ah kan dil anga tiang chuan arrangement min siampui turin kan ti mai dawn a, LMV ho erawh kha chu inhnuaiah khuan an park vek dawn a, eng emaw a tam zawk hi chu leng thei turah kan inngai a ni tih kha Traffic and Security tan ka inbuatsaihna a ni a, tin budget ah hian singruk kan dah a, tunah hian hei Traffic Waistcoat kan tih mai, rawng fiah tak mina awlsam deuha hmuh theih tur ang chi te hi kan chah mek a, tin traffic stick light tih te, whistle te kan chah a lo la thleng lo deuh a, tin inhnuaiah khuan traffic office kan han siam bawk ang a, kha kha traffic bikah kan dinhmun a ni a, tin security a tel avang khan motor reng reng hi Chahbi an chhuahsan vek, an kalsan zel anga motor ah tikhan sizing a ngaih pawn keimahnin kan ti anga, tin eng emaw thil bo hlawm thu ah pawh phone te pawh theihnghilh mah sela a him dawn a ni, duty kan indah dawn a, a committee ah hian mi pariat vel kan awm na chungin hemia involve tur mihring inrawlh tura hi A bikin BMP member mi 70 atanga 80 vel hi kan inruat a, khang ho khan rorel ni apiangin chawhma chawhnu inthlak zak zakin duty an nei thei dawn a, shift khat kha team khatin a nileng a ni loin mi team hnih zelin an duty anga tiang chuan zan lamah nen pawn khatiang khan mi 80 vel kha Khawmpui chhung hian tum hnih vel theuh an duty thei tur ang ngaih a ni. Kha kha a ni a, light lam khan ti pah ta ila enge ka kha hei light and sound lamah kan awm a, kan sawi tel anga kei secretary ka nihna avangin hei biakinn thar a ni a, tunah hian sound khi kan install thar a, biakinn thar a nihna nuai 72 vel kan seng a. Hemi ai chuan sound in hawh belh lutuk ngai loin tuna kan neih chin a khi tha tawk ah kan ngai a. Amaherawhchu rorel hi Assembly ah chuan thupui ber a nih avangin rorel palai tena hnai te te an hman theihna turin hemi FM microphone erawh hi chu 20 atanga 30 vel hi chu kan hawh belh lo thei lo va. Tin, pawn lamah khian thutna pandal te siam a ni ang a, khang ho hmunah pawh khan dah vek a ni ang a, tin sound box te pawh A, a rem lai laiah hun a ni ang a, sound hrim hrim hi chu sawi ang khan biakinn thara install thar kan nih avangin intih belh lutuk kan ngai lem lo va, eng emaw technical problem te a awm thut a nih loh chuan harsatna kan tawk lo tura kan ngai a, sound hi khawmpui tihlutu leh tihmingchhetu a ni a, theihtawpin hma kan la a tun atangin kan en lawk viau va, tin kha bak kha chu keimahni tun dinhmun han tan vak ngaihna awm lo va, tin a that turahin kan ngai ve hrim hrim a ni. Tin light ah hian helai kawng chho te hi halogen light a han kah te kan tum a, biakinn tual ah te pawh khian khatiang khan light system hi eng eng emaw han tih belh te pawh kan tum a, a pumpuiah kan budget hi Singruk traffic security bakah khan light ah hianin Sing thum bawr vel kan dah bawk a, khatiang khan kan han tang ho ve ang a, khi kan biakinn kawt te khi chu nakinah kan program zawh Purinpui ten min thlirpui phei chuan a eng tha sa riau mai a biakinn thar tih takah khatiang dinhmun kha a ni a, chu ti lutuk a han chei bawl ngai a ni lem lo, a kawt vel erawh hi chu tlem tih belh a ngai awm e, aw kha mi chin kha ni phawt teh se. Refreshment pawimawh khawp mai khawmpuiah chuan engtin nge hma kan lo lak a, enge kan dinhmun leh kan chin ngaithla ila Manager mi Chairman Upa Lalzuithanga. Chairman leh kan media mite kan MZA kan hotute chibai kan buk ve cheu a ni. Hei nia refreshment hi khawmpui Hlawhtlinna leh hlawhtlin lohna pawimawh tak a ni ve tih kan hria a, theihtawp kan han chhuah ve a, pawisa pawh, sum leh pai pawh midang zawng zawng aiin kan duh thawh a, kan hauh tam a, nuai 20 zen zawn kan han indah ve a. Zainah hian kan secretary ber hi a hre chiang tur hi lo kal lova, kha lampang kil khawr tak kha chu ka hre lova, amah chu ka inbuatsaih dan hrim hrim a hi. I kan theih pa tawpin kan inbuatsaih a, eng eng nge chawhmeh kan siam a, eng eng nge kan chhawp dawn tih te erawh chu sawi chi pawh a ni lo va, mikhual ho ei tur zawng zawng lo sawi vek kha chu an beisei dan tur kan ti khaw lo ang tih hlauhawm deuh a. Chuvang chuanin theih pa tawp an lo thlen hlim atangin mikhual kan lo hmuak anga ei tur tui hnai tak lo chhawp anga kan lo chhawp anga zingah Bible study te leh khatiang chhun an rorel hah chhawl hal an ei leh in tur zawng zawng kha chu a lum vat vat a chhawp kha kan tum a ni. Tin, mikhual tam tak hi sa ei tha ngam lo te pawh an awm a, a then chuan duh viau mah se la, tin an thlenin lamah te pawh an ei dawn bawk a, khatiang a nih avang khan englai pawha sa vur nghek nghek kha chu kan tum lo deuh mai thei a, anmahni dinhmun ang te kan han thlir anga kan en kar anga Tui hnai tak lo chhawp kan tum a ni tih bak chu han sawi tur a la tam lo khawp mai. Amaherawh chu sawi leh sawi hnu bawk hei biakinn thar puah kan ni a, kan bei nasa viau a kan biakinn hi inbuatsaihna pawh kan tan tlai hlek a, ih hmun danga assembly te ai chuanin ah kan tan tlai hleuh hlek na a theihpatawp kan chhuah ve zel dawn a ni a, tin mi tih dan te kan en zel bawk a, ah mi tih dan tha te kan zir a, tin ah khang chu em em deuh ah han tih te pawh kha kan nei bawk a, chutiang chuan ih tin bungbel leh eng ilo kan mamawh tur ang te kan han dap khawm be mek a, hei an dawhkan han chhawp tur a teng te pawh keini kohhran atang chuan neih zawh vek sen kha a ni lo va, khawi khawi ah nge bung eh hmanrua hi kan lak khawm ang ah. Assembly ah hianin an rorel chawlh hi a rei lo viau mai, han intlar vak vak ang chi te a tha lo viau a, ih a tih pawn ti ngai meuh lo a, chuvang chuan an rorel an han chawl tur an han chhuak sang sang a, an thutna tur an pan sang sang a khalai a, ih an thutna hmun ngei a han chhawp sak nghal a, ih sa vat vat, sa deuh vat vat pek hram kha kan tum deuh a, chuvang chuan a hmun hma pawh hi kan han en uluk viau rih a. A zir te pawh kan la zir rih a, khawi lai hmun hmunah hian nge block kan siam anga tih te, khatiang vil tur teng te pawh kha kan inruat chho mek a, kan tan tlai lutuk ah kan inngai lo bawk a, peih hman fe, fel taka inpeih hman turah chuan kan inngai ve e, aw kha mi chin kha ni teh se. Refreshment budget kha nuaih 25 maw a ni e. Tichuan, Decoration lampang Chairman Rawngbawltu H. Laltanpuia hnen atangin report lo ngaithla ve leh ang. Aw, Pu Chairman, Decoration lampang hi report thiam a har ang reng khawp mai a, a mawi hle tur a ngai phawt mai lah. Tichuanin kan rilrua lan dan chuan, kan han tum deuh dan chuanin Biakin kan han lut tur khi tlai kan Biakin chho kan han kal khi A thlarau thianghlim chenchilh nat dawng deuh nghal tur khawpa nuam a chei kan tum ve a ni tih te kha kan han sawi lang ni ta sela. Tichuanin biakin chhung te kan han cheng a, kawt te pawh kan han ti ang a. Amaherawh chu tun tum chu photo booth kan tih ang kha siam kan tum ta lo deuh a. A chhan hrang hrang te pawh a awm ang a, thenkhat tan chuan ui awm fu mai thei bawk a. Amaherawh chu kan biakin khi in rawn lawn chho tawh em ka hre lo a, ih a view khi mawi riau mai a, photo booth awm lo khianin a ni a vai khian photo booth a ni deuh nghal ringawt mai a, chuvang chuanin nature photo booth kha kan hmang thung dawn a ni tih kha kan han sawi lang bawk a nih chu. Tichuanin mikhualte welcome nan ih Banner hi Lunglei rawn luhna chhuah lam te, khut lampang te, heti lampang Hrangchal kawnah te kan han dah ang a, banner kan han tar dawn a ni. Tichuanin an rawn lut zel a, bazar biakin hetlai kan awmna tlang hi sawt lampang atang leh het lam atanga luhna hi a awm ve leh a, chuvang chuan chutlaiah pawh chuan banner te kan tar ve leng a kan ti a, mikhual te lo welcome na turin. A bak kha chu a chei nga hetlai hi han ti mawi deuh va tha ve an ti apiang kha mawi hnai taka lo chei a nge ni lo tih hnum kha kan tih turah kan ngai a, chutiang tur chuan kan inbuatsaih ve a, kan budget hi nuai khat leh si nga a ni rih a, amaherawh chu mahni ah khanin hei kan hruaitute hian tang ang renga min ko khawm deuh tawh a. Chutah chuanin thil chi hrang hrang kan han sawi a, siam rem hlek te pawh ngai dawn ni te pawhin a lang a, nakinah kan la siam rem turah te pawh ngai ila a tha awm e tih kha kan han sawi a ni chu. Chuan Pu Chairman rem i tih chuanin worship kha hei midang khan awm lo tlat mai a, keimah hian kan han report mai ang a, worship team kan han in din ve a, Nikum June thla tawh khan kan indin tawh a, tichuanin tawngtaina te chu kan nei zeuh zeuh a, amaherawh chu nikum December hunpui lai khan enge ni practice pahin hunpui chhung zawng kha zai kan hruai a, tichuan member te pawh kan kohhran ah chuanin a an ni tluk an awm hleinem mawle kan han ti deuh te kha kan han thlang ve kha a ni a. An tha ber hauh lo anga amaherawhchu theihtawp erawh chuan chhuah a ni tih kha kan han sawi a. Tichuanin hei tun thla ni 28 atang hian kan kohhran hianin crusade kan nei dawn a. Chutah pawh chuan khami Assembly Worship Team te kha a inbuatsaihna zel kha a ni a. A zai hruai chungchangah te, hlaki chungchangah te, a muan leh ran chungchangah te kan lo expert leh zual theihna turin tiin kan hruaituten zai hruai kha kan kut an dah ve leh a, chungte pawh chu kan han ti ve leh dawn a ni. Tichuanin Pathianin rem a tih chuan tun thla tawp emaw February thla tir lam emaw hianin kan chairman kha kan han mitthla deuh chhin kha a ni a, a ni BCM lama kan worship trainer kha a ni bawk a, a ni ho emaw hianin training te neih kan la tum bawk a ni. Tichuanin a budget lampang erawh hi chu kan dah hran lutuk lova, kan mamawh deuh kha chu department a be nge ni va belh deuh tur kha chu kan nei ve deuh turah kan ngai a, a tul ang zelin kan ban mai turah kan ngai a, cheng sanga nge sing khat emawni kha chu budget ah kan nei vein ka hria. A, chuti zawng chu report theih deuh niin ka hria eng emaw, hriat duh deuh kan neih chuanin kan inchhang thei em ang chu maw. Ka lawm e. Awle, a lawm e. Tichuan hei duh taka kan misawmte tan an lo hriat atan kan space in a daih theih chuanin hmun danga an la ti ngai loh worship ah khanin background choir dah kan tum a ni. Mipui zai a hlawm theih nan a second space in a khilai kan hmun hmain a zir lo chuan a theih lo anga kan report tel hrim hrim a nih chu. Pandal lampang Sertui tlangval si la tlan thanga a ni hi TKP Sertui ni lai a ni bawk a ni. Aw Pu Chairman leh MJA lama kan hotute leh kan kohhran hruaitute chibai kan buk thar ve leh cheu a. Nia sawi ang khan keini hi Pandal Sub Committee lampang kha kan ni a. Hei kan hriat angin biakin salai te kan ni a. I Pandal hi Chuti lutuka lian leh ropui han ngaih belh em em lo turah kan inngai deuh a. Chutih rual chuan ruahmanna neih danah chuan khimi biakin sir ding lampang tual zawlah khian pandal sak tum a ni a. Ruahmanna te pawh tunah hian a kal chho ve mek bawk a. Khimi a hma lampangah khi chuan sak tumna awm lem lo a sawi ang deuh khan I photo booth leh khatiang thil hrang hrang a nih vek tura ngaihna a awm avang khan i pandal hi a awm lo anga sir lamah khian pandal i sak tum a ni a. Chumi ah chuan budget hi cheng nuai hnih leh sing riat vel a ruahman a ni a. Chumi ah chuan hemi kan pandal sak tura hi steel structure ang chi khan duh huna lak chhuah a han dah that a, i khatianga awlsam taka elh thleh theih ti mai ang aw, khatiang deuh tura i changkang taka ruahman kha i kan tum a ni tih laia kha i pandal lamina ruahman na i kan neih chu a ni deuh mai a, aw kha kha ni mai rawh se. Kha kha reports kan han ngaihthlak theih chin te a ni a, tichuan e. Zawhna, Khami report kan pek atang te leh ei kum tin neih thin a ni a, chutiangah chuan tiang hian kohhran lampang hian an ti ngai lo va, helai chu ti se tiang chi te emaw tiang lampang zawng hi chuan ti tawh lo se han tiang chi te pawh kha inneih kan ring a ni. Chuvang chuan nangmahni ah khan kan innghat deuh tawp mai a, e. Aw a sem theih tichuan eh kha kha ni ta sela a tha awm e. Hei kan Secretary hianin a ziak teuh mai a, tin kei pawhin ka ziak teuh mai a, hei hi inzar a ni, kan lawm hle mai. Eh sawi lo ta ula kan ngaihtuah chhuak dawn miah lo a ni. Keini aia experience ngah zawkina min rawn ho a hi, min rawn telpui a hi kan tan chuan a hlu lutuk a ni. Thinlung takin Information and Publicity Chairman ka nih nangin lawmthu ka sawi a ni. Hei hian kan mit a ti var khawp mai a, inchungah lawmthu kan sawi e. Nakinah Bialtu Pastor in malsawmna in min ṭin ang a, tichuan ka sawm che u a, biakin min han enpui ula, biakin tual te han en ila, tin a hnuaiah parking engtin nge awm dan Motor 70 80 sawmkua vel leng tura in uar deuh em te pawhin ti mai thei a, han en ve hrim hrim ta ula tha in ka hria a. Tikhanin kan hun kan khar chho dawn mai ang a, tawh ber na atana ka sawi duh chu kan thawk ho zel ang a. Tin, keini lampang phei chuanin kan rawn phone deuh chhen mai thei cheu a, ih, tin, fel hlel lai deuh nia inhriat chu nghat tinge ka tian in tih loh le tih hi thil felna a ni. Hnung lama insawi hi thil felna a ni lo a, a hun laia thil sawi hi thil felna a ni. Chuvang chuan e, kan hming hliauna tur te, kan mualphona tur lakah te min ven kan duh a, chuvang chuan min hrilh zung zung turin kan ngen cheu a ni. E, information and publicity ah phei chuan nangmahni lo sawi mai lovin Chairman ka nihna ang pawn min rawn hrilh ula, hma kan la zel ang. Hma kan lakpui theih miah loh tura hmun danga insawi lovin A thlenna tur dik taka rawn thlen zel turin kan ngen che u a ni. MJA te khawtlang rawng inbawlna Lalpan hruaiin vengin awmpui zel che u sela, Pathianin intha ti chak zel rawh se. Inchungah lawmthu ka sawi e. Kan zavaiin kan ding ang a, bialtu Pastor in malsawmna in min ṭin dawn nia.